Hei hi All India Radio, Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Lalremsangi Ralte. Kum hlui 2022 chhung khan kangmei chhuak avangin mi 15 an thi a, mi 11 an hliam bawk. Bangladesh, Chittagong Hill Tracts atanga an sahimna zawnga Lawngtlai District chhunga tlan lut chu mi 372 an tling tawh. Prime Minister Narendra Modi-a'n ngaihtuah chiang lova thil kalpui leh dan leh hrei hman tlak tawh loh tih tawp dan ngaihtuah turin Chief Secretary te a ngen. Myanmar-a Pathein tan inchhunga buaina chhuakah tang pakhat a thi a, midang 60 chuangin hliam an tuar bawk. Kum hlui 2022 chhung khan kangmei chhuak avangin mi 15 an thi a, mi 11 an hliam bawk. Fire and Emergency Directorate in an chhinchhiah danin nikum chhung khan khaw chhunga kangmei chhuak 34 a awm a, ram kang 44 a awm bawk a. Hetah hian mi 15 an kang hlum a, mi 11 an hliam a ni. Hei bakah hian Fire and Emergency Directorate a thawkte hian tanpui tura kohna chi dang dang vawi 50 an dawng a. Kangmei chhuak vanga in leh lo, bungrua leh thil dang chan hi cheng vaibel tha 23, nuaih 64 leh 80 hu anga chhut a ni a. Fire and Emergency Service mi ten kangmei an thelh thei avanga sum hum zat hi cheng vaibel chak 19, nuaih 28 singhnih leh 30 anga chhut a ni bawk. Nikum chhung khan March thla chhungin kangmei a chhuak tam ber a, Khaw chhungah kangmei vawi kua chhuakin ram kang 25 a awm a, thil dangah Fire and Emergency hnathawk te vawi 10 koh an ni bawk a ni. January thlaah khaw chhunga kangmei chhuak vawi 7 a awm bawk a, April thlaah ram kang vawi kua a awm leh bawk a ni. Thlahlui December chhung khan Mizoramah dengue hri kai rinhlelh sample 779 en dik zinga 393 in dengue hri an kai tih hmuh chhuah a ni a, nikum chhung khan dengue vangin mi panga in nunna an chan a ni. Heti hian nikum 2022 chhung khan Mizoramah dengue hri kai mi 1103 hmuh chhuah an ni a. Health Department-a Vector Borne Disease Control Programme hotute hnen atanga thudawn danin kum 2013 a Mizorama dengue hri kai hmuh chhuah ṭan atangin nikum kha hri kai an tam ber kum a ni a. November khan dengue hri kai 800 an awm a, December khan an pung chho leh a ni. Mizorama dengue leng hi kum bul lamah chuan a hri kai te hian an la na lem lo va, kum chawhnu lamah chuan thluaka lut chi an kai tak avangin thihpui pawh an awm phah ta niin Health Department hotute chuan an sawi. Hetih lai hian kum bul lama Chikungunya hri leng chuan ziaawm lam a pan chho zel a, kum tawp lamah kha chuan rinhlelh avanga sample test an awm tawh lo va, hri kai hmuh chhuah pawh an awm lo a ni. Nikum chhung khan Chikungunya hri kai mi 53 an awm a, an zinga 47 chu Lunglei District a mi an ni a, Lawngtlai District-ah pali, Aizawl District-ah pahnih an awm bawk. Central yma Kumpuan Sub Committee chuan nimintu khan Khamrangah truck a phurh, eirawngbawlna gas bur buk tling lo eng emaw zat an man a, Legal Metrology official te kutah an hlan. Central yma Kumpuan Sub Committee hnen atanga thudawn danin, Kumpuan Sub Committee hian zirtawp zan khan report an dawn bawh zuiin Khamrang leh a chheh velah gas tih ching pen a awm leh awm loh an dap a. Nimin zing dar thum leh minute 20 vel khan truck Ashok Leyland Assam State Registration nei chu manin a khalhtu chuan eirawngbawlna gas an phurh chu an ti ching pen ngei tih an sawi a, lirthei Central yma Office-ah lak nghal a ni. Central yma hian gas tih ching pen te hi Legal Metrology thuneitute hnenah an hlan vek a, gas bur te hi Central yma Office kawtah hian buk that leh vek a ni a, bur tam zawk chu buk tling lo a ni ngei tih finfiah a ni. Bangladesh, Chittagong Hill Tracts a Kuki Chin National Army, KNA, in thuneihna sang zawk an ngiat vanga buaina thleng avanga Bangladesh atanga an sahimna zawnga Lawngtlai District chhunga tlan lut chu mi 372 an tling tawh. Kum kal ta 2022 November 20 khan ral tlan 274 in Parva 3 an thleng a. Hemi hnu hian tum li rawn luh belh lehin kar kal ta ninga ni khan mi 45 an rawn lut leh a. Kumin 2023 chhungin mi 62 an rawn luh belh tawh tih Border Security Force hotute chuan an sawi. Heng ral tlan te nikum December thla khan Lawngtlai District chhung khaw pathumah chhungkaw 45 sawn an ni a, tun dinhmunah Parva 3 bikah ral tlan 212 an awm mek a ni. Ral tlan te tlangpui nu nau leh kum lama upa deuh tawh te an ni a, sorkar chuan a theih ang angin chhawmdawl hna an thawk reng a, tlawmngai pawl leh an belh khua cheng ten chhawmdawl hnai kawng hrang hrangin an thawk reng bawk. Nimin khan Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Minister Pu Kela Rinliana'n Kolasib-ah Semi Indoor Basketball Court Basketball Gallery leh Volleyball Court a hawng. Heng infiamna hmunhma pathum hawnnaah hian Pu Gelarinliana chuan infiamna chu hriselna leh chakna siamtu a nih angin infiamna uar deuh deuh turin kalkhawm te a chah a. Infiamna chu thian siamna hmanraw pawimawh tak leh in unauna thlentu a nih avangin sorkarin a dah pawimawh deuh deuh dawn a ni, a ti a. Kolasib-a infiamna hmunhma awm tawh te chu hmang tangkaia neitu rilru pu a enkawl a tul thu leh a awmsa bak siam belh zel tum a nih thu a sawi bawk. Kolasib District Bawrhsa Pu John LT Sanga pawhin thu sawiin, Kolasib District chu Mizoram kawtchhuah a nih avangin a pawimawhna a zual zel dawn a. Kolasib District chhungin kawng hrang hranga remchanna leh hmunhma tha tak tak a neih te chu hmang tangkai a, thawkrim chunga chhawrtu nih tum theuh turin District chhung mipuite a sawm a. Sorkarin hmasawnna hna a thawh te chu a tha zawnga hmang tangkaitu nih tum turin mipuite a sawm bawk. Kum naupang zawk ten football a hma eng zawk leh eizawnna tlak thiamna an neih theih nana buatsaih Baby League chu Thuam Luaia Mual Lungleiah nimin khan khelh chhunzawm a ni. He football inelna hi Lunglei District Football Association leh Reliance Foundation Youth Camp te buatsaih a nih thu LDFA Honorary Secretary Pu Rongai Ralte chuan sawiin November ni 26 2022 a tan a ni a, June thla tawp lamah zawh hman an tum tih a sawi a. Naupang te hian inrinni leh sorkar pisa chawlhni ah an khel thin a, kum bithliah hrang hrang, kum sarih hnuai lam, kum kaw hnuai lam leh kum 11 hnuai lam bakah kum 13 hnuai lam ten an khelh thin thu sawiin heng kum bithliah hrang hrangah te hian team riat zel an in el a, team khat hian tum 25 zel an khelh tur thu a sawi a ni. Chanchin thar hi All India Radio, Aizawl atanga puan a ni. Prime Minister Narendra Modi-a'n ngaihtuah chiang lova thil kalpui leh dan leh hrai hman tlak tawh loh tih tawp dan ngaihtuah turin Chief Secretary te a ngen a. India in ram siam thatna tur ruahmanna chi hrang hrang a kalpuinaah tul lova dan leh khuahkhirhna hman a tul ber lo a ti bawk. He tui New Delhi-a Chief Secretary te National Conference vawi hnihna ṭiak ni nimina ṭhutkhawm a kaihhruaina a sawi a. MSME sector tih chak zui zel a pawimawh thu pawh sawiin intodelh ram Atmanirbhar ni tur leh economy ṭhan zel a tur atan MSME sector hi a pawimawh a ni a ti a. India chu khawvel mit fukna a ni tawh a, ram chhunga ṭhalai rual thiamna chi hrang hrang ruangkhawm belh zel tur a awm avangin India-in hmabak eng tak a nei a ni a ti bawk. Ni thum awh khawmpuiah hian hmasawnna chak leh tlo a awm theih nana state hrang hrangte thawhhona tur huam zau taka sawi ho a ni a, Pu Modi hian Aspirational Blocks Programme a hawng bawk a ni. Chief Secretary te khawmpui hi Prime Minister Narendra Modi a rawt chhuah niin khawmpui hmasa ber chu nikum khan Dharamshala nei a ni a. Tun khawmpuiah hian State Chief Secretary te bakah sorkar laipui aiawh te, State leh Union Territory sorkar mi pawimawh te an tel a ni. Khawvawtna tak leh ṭiau chhum zingin ramchhung hmar lam bial a tuam zui zel a. Indian Meteorological Department chuan Punjab, Haryana, Chandigarh, Delhi, Rajasthan hmar lam, Himachal Pradesh leh Uttarakhand-ah ni engemaw ti chhung chu khua a la vawt zual thei tih a sawi. Rajasthan-ah chuan Jaipur district-a Jobner khua a vawt ber a, a vawh ber laiin Celsius degree minus one a ni. Mount Abu pawh minus Bial point nga a ni a, Karauli, Shikhar leh Nagaur te pawh degree nga hnuai lamah an awm a ni. Bihar pawh a vawt hle a, Patna khawpuiah chuan pawl riat hnuai lam te chu January ni 31 thleng sikul chawlh puan a ni. Myanmar-ah zirtawp ni kal ta khan Ayeyarwady bial Pathein tan inchhungah buaina a chhuak a, tang pakhat a thih bakah midang 60 chuangin hliam an tuar a ni. State Administration Council, SAC, sawi danin, tang 70 velin dormitory kawngkhar tichhiain Prison Department staff te beih an tum a. Thawktute hian an pindan theuhah lut turin ngen mah se tangte chuan awih duh lovin buaina an siam zui zel a. Hetih lai vek hian dormitory dangah tangten buaina an siam bawk a, CCTV leh bungraw dangte an tichhia a. Myanmar Police Force a District Police hotu ber kaihhruaiin Security of Force ten buaina hi hmehmih tumin bei mah se, Tangte hian tiang hmangin nasa takin an lo bei let a. Tangte an dan kir zawh loh hnuah Security Force te chuan hmanraw tha zawk hmangin an bei leh a, darkar engemawti hnuah an thunun thei ta a ni. He buainaah hian Myanmar Police Force member pahnih leh thawktu dang pakua inhliam an tuar a, tang pakhat a thih bakah tang dang 60 inhliam an tuar bawk a ni. Ram pawna khawsa India mite khawmpui Pravasi Bharatiya Divas, PBD, vawi 70 na chu vawiin hian Indore-ah tan a ni dawn a. Ni thum awh tur khawmpui vawiinah tan ni dawn mah se, naktukah Prime Minister Narendra Modi-a'n a hawng ang a, President Draupadi Murmu inkharna inkhawmah thu a sawi thung ang. PBD a tel tur hian ram 70 vel atangin palai 30 zanga chuang an inziak lut tawh a. Khawmpui session thumah thenin naktukah PBD thalai khawmpui nei a ning a. He session hi Union Minister Anurag Singh Thakur rawn kaihruaiin Madhya Pradesh Chief Minister Shivraj Singh Chauhan chu khualzah awm a ning a. Australia MP Zanita Mascarenhas-in leh External Affairs Minister Doctor S Jaishankar-a te pawhin thu an sawi dawn a ni. Chanchin tih tawp nan a tlangpui. Kum hlui 2022 chhung khan kangmei chhuak avangin mi 15 an thi a, mi 11 an hliam bawk. Bangladesh, Chittagong Hill Tracts atanga an sahimna zawnga Lawngtlai District chhunga tlan lut chu mi 372 an tling tawh. Prime Minister Narendra Modi-a'n ngaihtuah chiang lova thil kalpui leh dan leh hrai hman tlak tawh loh tih tawp dan ngaihtuah turin Chief Secretary te a ngen. Myanmar-a Pathein tan inchhunga buaina chhuakah tang pakhat a thi a, midang sawmruk chuangin hliam an tuar bawk. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.